Awle, vawiini hi in 24 inrinni a ni a, November thla thla 11 naah khan kan awm mek a, kan hmang zo tep a November thla. Vawiin chu chul fanna kan nei dawn a ni. Helai hian chhak lamah hian kan phei tlang mai thin a, mara chu helai hianin kan chhuk thla ve reh reh dawn a ni. Helam hi kan la kal chiah lo a zu thlan deuh thin avang khan an zu thleng thla ngai chiah lo va marawh chu ni zu kal ve chhin reh reh teng hei chu rup tawh mai a lung lian thlak khawp mai um helamah hianin in chhuk thla teng tuna an chhuk thlakna lai hi Pu Rela lo kha nia kan thleng thla chiah lo a Pu Zaua te lo hnuai khan a awm a ni hei ka naupa te a eng nge an tih ni khulai khuan an awm a zu thleng thla ve reh reh dawn ni lai khuan thlam a lo awm a khaw khuh Pu Tanpuia te thlam a ni PC Lal Tanpuia. Ka thlam kha a ni a mawng khawp mai thleng phei a khulai khawn ka naupa a lo awm a eng nge ni tih ni chawhmeh zawng nge ni aw chhan chhan a khu ti lai khu hmarcha lo in ka hre khu khulai lo mawng lamah khawn a lo awm a nih khu. Phei la helai hi hmarcha te pawh an lo nei ve tir tir mai hei thlam a lo awm a ekhai in lut teh ang thlam ah hian ehei ri dap mai a. Ka thianpa hi eee ka maw tui chhuan hi a han tlem em em ve i khai a ka naupa chu eee khai khai a um a tui dawn e mei pawh khu tha ngang mai a khu lai khu awm a. Thlam atangin chhuak thla ila hei thlam pawh a nuam dap dap e umm thlang lamah khuan kan va chhuk ve lawk ang thlang lamah khuan kan chhuk dawn a ni hei helai hi an buh vuakna te pawh khan a awm a nih hi hetah hian chul rup. Tawh mai a hei mai an ho pawh an zam peih tawh lo nih hi helai hi helai hian an chhuk ang. Phai ram chul hnu ka fan changin hei helai hi ka nau pa lo awm a eng nge ni hmarcha mi lo nangmah in mi feh e hmarcha hi tlem a zawng hi a lo awm ve a kan a hmin hmin hi kan zo a nih hi lo hniam tawh em lo en chhin Eh, lo teuh tawh mai. Hemi khat hi chu ka dah chho tawh. Ni leng dawn em? Aw, ni leng lovang chawhma. Aw. Chaw pawh kan fun mumal lo maw? Hei, khu lai mi te pawh khu a hmin that khu tiraw? Um. Ti hian kan vai phei zel a nih hi. Aw. Hei lai pawh i hmarcha. Lo hun chho khawp mai hei. Lo mal mal nei hi ko chhan a te hi maw hei ka naupa hian engzan mawi dah chho tawh thlam ah hei ipte pui hei ipte pui khat maw ka dah chho tawh aw aw tuna ka lo leh mek a kumin ah hian chhan enge ni buh hi engzan nge in thar helai kan lo ah hianin buh pui hi 24 kan thar a e chuan buh ban hi 38 niin ka hria. A vai khanin 130 leh tih vel kha kan nei ve. Aw. Tah hian. A nih chu thar teuh lawm leh tawh. Chuan hmarcha hi hei tlem a zawng hi buh kar a mi. Aw. Tin a lawh lo hun ve chho a ka han lo a nih hi. Umm. Tun lo hin lo leh dawn em? Aw a indawt a indawt deuhin min lawh dawn hmarcha. Aw a indawt deuhin hei a hmin hmin te hi ei khawp. Aw. An lo phawt a ni maw? Ve a nih hi. Umm. A nih chu. Umm. Kawng kan thleng chho leh tawh a. Helaiah hian Pu Kapmawia hmarcha lo a ani pawh hi tunlai chu hmarcha an lo sup sup mai a ni hei a thlam bul vel pawh la mawi khawp mai a zam zo a vung lai tak te pawh a ni hial a ni hei helai hi mawi khawp mai. Ni hi pangpar a ngaina bawk a vul chuk mai a ni hei mawi lutuk. Helaiah hian thlam thlangah hianin in chhuk thla teng. Khawnge a ni? A neitupa kha helaiah hian a awm a ni khulai khu. Helaiah hian pu kap mawi a hmarcha a lo lo mawlh mawlh mai hei nang mai mi kal a. Umm i ngaih hmarcha hi lo nual tawh lo maw e tling ve rai tawh e a nih chu. Buh karah hmarcha sawhthing tih vel kha an dah deuh zel a hei helai te pawh hi a van tha ve umm saw lai tang sawn kan haw phei zel a e saw pu tha te pawh thing a pu chhuak a ni saw aw lai sawn pu tha te a umm thing a pu chhuak a. An dah chhuak a ni sa. Saw lai tang sawn kan phei a hei helai hian kawng thlang kan chhuk thla zawk a helai hi la kher a lo awm a ni hei la kher an thur tui em em a tiang hi an kheh maw ti hian hemi a kawr hi an ei ni a then chuan mu te pawh chhung mu hi an seh a an seh fe a thur em em a ni tui khawp mai thur em em a ni a tuna kan chhuk thlak na lai hi Purinpuia bawk veng chumi lo chu a ni a. Pu Rinpuia thlam khan helai hi kan awmna lai hi umm Pu Rochhunga te nen hian helai hian ri a helai hian hotu pa Pu Rochhunga hmarcha lo lo ve bawk a nih hi tunlai chu hmarcha an lo sup sup mai a ni hmarcha loh hun lai nia va phei ve lawk teng a bulah sawnin. Hmarcha lo hnem tawh em aw ni. Helai hian ka pu ro chhungah lo awm a, hei helai phei chu hmarcha a hmin rual ngei mai helai chu an va lo nasa ve. Nia. Hmarcha hi Ka la lo ngai lo reng reng a, lawh dan pawh hi ka lo thiam lo va lo niin ka hria. Mi in an lo sawt viau an ti sia, kei hi ka lo sawt ve lem lo va, ka vawi khat lawhna la ni hrim hrim a. Hmarcha lawh hi. A tamna rei tawh teh reng nen ka lo la lo ngai re re lo. Mahse keimah chuan kan zir ve mai mai a, a ler hi khaikana chuan chhuk. Chhuk then khan a lo hnip deuh hlek. A lo nia ti hian. A kal hmang te kha awm ve. Ti hian ti an tia ti hian a lo tang lo deuh a lo nia. Chuti a nih chuan zirtiri ball chu ka ni na a. A lawh dan pawh keimah leh keimah ka inzir eng chawp a nih chu. Min hrilh tu an awm bawk si lo. Ti hian ka kut vei lamah hian a nal a tawlh thla leh thin a, lei lamah hian a tla thla leh chuan lei lam te hi ka zut ham leh ang bawrh bawrh a, chuti vel chu a ni e. Hei lo hneh sawh khawp alawm lo kawlh nghal vek mai a ni helai pawh hi. Hmarcha hi ching ve a mi heng lai hi i. Kan vawm ve mai mai a, thian ten vawm ve mai mai rawh min tia kan vawm ve mai mai kha ka tlu ta a, heng lai phei ah hian kan vawm a, a kual tur chiah hi ka tlu ta a, ka polythene kenna kha ka thing darh ta vek sia, chuan chuan tlem te chauh hi. A hlawm in a tiak a ni maw helai hian. Tlem te hi a lo ka dah ve a mahse hei a lo tha khawp e, kan chhungkaw kham khawp chu a lo thar ve reng dawn kan lo into belh ve reng dawn a lo ni. Lo nual tawh lo maw khat dawn ka hre tlat thu. Aw hetiang zah vel hi thlamah ka dah tawh bawk a maw. Aw. Ai te pui. A van hmin nalh ve kha lai chu. Hmin tha viau e. A nalh lutuk. Haw leh mai dawn nge? Ka haw leh mai ang hemi ka tih zawh vel leh hian haw chu ka duh. Aw. Hei helai kawngpui kamah hian pikim te te ho an lo ti ti nasa khawp mai a hei. Englo mi? Bahra. Bahra hei. Bahra e. Hei. An lo dah teuh tawh mai bahra. Hei an lai. Pawl bahra sen chi. An lai tor tor a hei a lang tan. A rawn chhuak leh e. A rawn chhuak leh ta. A rawn lang leh dawn ta e. Chemical tel lo. Aw. A cho leh ta. Lalzawn rawn puar viau suh aw. Khawi maw he lam hi en phei teh ang. Ani hian rung ah tawh em. E hei. Vak lova. Hei a lian ve deuh te chu maw. Aw. Heng te. Aw. A tawk rual a nih hi. A then chu te ve tho. A nih kha e a tui dawn lutuk. A nu zawni khan a cho hru le maw han en chin teh. A nu zawni hi kan en ang. Hei e hraw tup mai hei. A kut zungpui tiat tiat a ni. A tawk chiah a chawn puar puar a nih chuan thum ngaihna awm dawn lo. Enge ni tikhan i tawlh phei zel mai dawn tihna em mi? Hre lo engtin nge maw mai kan chhuah phawt dawn nge maw ni? Awle chuan a hai hai hetiang hai hai. Hei kan tawhna hnung tawh ania. Maw? A hma kan tawhna hnung tawh ania lai dik tak. Aw kha a rawn awm leh. Awle. Hei chu maw? Tunah hian zawn zawn te kawl bahra cho kan en a ni. Ropui danglam khawp mai hei. Hei. Nei vung hi ngei ni maw? A pan tha hlawm ve. E hei. Hei pawh pawh dik e. Helai an ni pan nen nufa hian hei an bei nasa khawp mai. Hei chu ngaihna a awm lo. A lian lutuk kha. An dah tho a. He channel hi lo like in lo subscribe vek ang che u. Kha kha pawimawh tlat. Chu chu kan sawm theuh cheu ni e. Pawimawh lutuk. A nei lian hle mai a. Tang tak tak a ni. Nukim te in hei barhar lian pui mai a rawn la chhuak hlawl mai. Mai maw in en chiang teng hei chhar lian hle mai vang vat te pawh nei lian ngang mai ni. Hei ngai pawh hian hei pui a khi a lo khi a. Hei lai hi Nuhlir hi eng nge ni? I bahra hi va mak ve a hei hi eng nge bahra var chi maw e va mak ve aw oi pa mi rawn la rawn rak rawn rak hu e rawn chho teh hei hotupa khawi la nge i bun dawn i thawh dawn aw um um a nih chu e Sawhthing hmun in en teh ang. Aw Pathara hianin sawhthing hmun an nei tlat mai helai bawrah hian. Aw buh karah hian tian dah khat vek mai ni maw. Hemi lam mual hi. Aw. Puar chaw kawt helama chin mual tha hi. Um. Ka thaw thi mun Ka mo tu thaw kha. Tu thaw kha. A siam tha em? Aw siam tha e. Um. Kan han cho chin dawn em ni? E ni mo man nuam dawn hle mai. Kha le. Um. Aw helai hai chin ang aw. Hai chin ang. Puar ah hian a tak san lo mai thei a. Aw. Mahse a tam ve lem lo maw? Um. Tam zawng hi chuan. Um. Khan maw aw helai ber nge. Eh. Helai helai vel han awm. Ngai te hian. Sawh thing. Nei. An cho chin dawn ni. Awm zel a. Heu. Ma nghet ve. Eh. A tak vak lutuk lo ni hi hei. Mahse. Zel a. Ani. Tia tak te pawh awm anga. Aw. Aw khoi. Keimah zawkin ka lo nei nge keimah zawk. Keimah zawk. A tha ti han. Hei hian lai hian ti hian eng mual maw. Eng zat te nge chin ve? Helam hi. Aw. Pui tal a ti siam sa kha nia. Eh. Pui tal tam ani lo ka hre chiang lo. Um. A chi kha kan teh vak lo maw? Aw. Um. Bahra kan han chi an han thaw. Kawngkamah hian bahra helai ah hian in dah zel ni maw hlawm ah hei. Helai hi nia hemi thing bul dum a ching helam pang kawt thleng kawngkamah te hian kan dah ve a. Aw. A nih chu. Naupang ei kawt te chu thar ve mai thei chu. Um. A tha. Bahra hi tui ni. Vawiin chu hei chul kan fang a. Saw rai sawn bahra kha an lo cho bawk a nukim te ten helai hian pathara ten an nupa in an lo cho bawk a ni. Um. Um. Eng a ni an hmel kha lai kha. Ka cho chhuak ve hauh lo mai. Aw. Khuang thing Pu Jelo te ka ta kha chu ni se tak deuh ang. Um thalai vel khan ti leh chin teh ka u. Lai kan ti leh chin nge aw. Ta hi chuan a awm ve. Awm ngei ngei thiang. Eee khan a awm ve tlat. Tlat mai a kan kan siam thei ni a lo. Aw. Lapa min pek. Um chhar chhuak ta. Aw kan chhar chhuak ta. Bata var ka thar au ang a ni. Aw. Var sat mai. Var sat mai. Um. A chakah khan kha a chakah kha a rawn lawr leh tut mai. E khai a. A rawn surrender aw. Aw thlarau a bial deuh ania ka bial chi ni tlat mai. Hei hei hei. Ka va phur awm ve. Um. Pakhat cho hlawhtling a ni e. Vawiin chu hei kan ri laih laih mai kawngkamah bakra cho in. Ka chhar leh e. A va rap thlak ngai ve. Bakra cho kan zawng. Na thawh hi chu a peih awm lo a, a seng hi chu nuam a ni. Umm. Kharah khan awm ila ring ami? Awm ang ka ring deuh. Aw awm leh ta. E Bahra var chi. Hei tang tial. Tang tial fun. Kan u an hei a rawn keng thla. Engzat nge tam hmel ve chungah khan an awm vek ani maw? Kan dah aw. E in haw dawn che ami? Aw haw dawn. Umm. Hotupa la awm em thlam ah khian? Aw la awm e. A. Hmarcha hi kan lo deuh nual tawh em? A lo nasa thei lo. Umm. Tla leh lamah hi chu kan lo ve nual tur a kan ngai. Aw. Tun kar in riak leh deuh tluk tluk mai ni maw? Umm. Riak tluk tluk kan tho fai hei hmun hi maw? Aw. An nih chu. Aw le hei saw lam atang sawn kan haw phei zel a. Pu biak lawma thlam kan lut chho ve leh lawk ang. Umm. An lut chho ve zuai teh ang. Hmarcha hi an ngah khawp a an ni hi. Hei helai te hi pe tuar mai a ni. An chho ang. An chho lawk teh ang thlam ah khian. Hei han hawi vel ila hmarcha vek mai kha nia. Umm. Helai hian sam tawk te pawh an lo awm a. Thlamah chho teh ang an hmarcha hmun hi hei fai khawp mai an thlo chhuak leh vek tawh mai an ni hian an hne rep rep thin khawp mai hei helai hi sam tawk hei mawi khawp mai tui hnai thin e hei hotu pa helai hi helai hmarcha hi eng nge ni awmzia a chi tur maw. A va mawi ve hei min nalh lutuk e mai pawl pawh helai hi hrawl ngang mai hei lian lutuk ni hi vawiin lamah mi kan haw ve tawh dawn aw ni ve tawh ang chu kar tir atang in riak tluk tluk mai ni maw a chi tur ami kha kha aw bete hei hi aw behlawi pawi be e hawi pangai hei hi behlawi rah chi rah ei chi aw e to del leh thap tawh mai ni chu en chau dawn ve in thlo chhuak tawh em helai hmarcha hmun hi chhuak tawh e khi ni lam khi kan thlo a he lam hi chu sawhthing hmun te ania sawhthing hmun hi chu kan thlo tel ngam ta lo ni hi chuan a hmarcha hmun pangai ho chu kan thlo zo a e in hah hle mai a hei ani chuan saw ti lai sawn kan hmu a hmarcha loh sa in pho a in dah teuh mai saw lai sawn saw saw lawh hmasak tihna a mi eh eh hei an ni hi hmarcha an ngah ngang mai an hausa leh dawn khawp mai hei an ni pawh saw lai saw nimin lama an hmarcha lawh sa kha an pho a saw lai sawn a lo sen tuar mai a ni. Sam tawk bawk bawn kan lo dawn a ni. Tunah hian Pu Biak a lo awm a thlam atangin kan chhuk thla hei. Hmuh lai hi hmarcha mai kha a ni sam tawk te pawh a awm a bawkbawn helaiah hian bawkbawn hi kan lo ang bawkbawn kan lo dawn a ni vawiin chu chul kan fang thuak thuak a ni a nuam thin e saw lam atang sawn kan haw phei a hei hetah hian Pu Zomawi te pa fa in hmarcha an lo lo ve a ni hi hei helai hi an hmarcha an lo lo a kan haw phei zel a kan zu tlawh ang helai hi Pu Zoa a lo awm a e helai pawh hi Jerome a lo awm a ni hi e hei engzah nge lo hnem tawh em hei vawiin chu kan pa fa in kan lo va bag ni ve ve hemi tiang bag ni ve ve kan lo tawh a chuan a bag thumna turah hian kan han tan ve mek a amaherawhchu kan hmarcha hi a zim a bag thum bag thum pawh kan nei zo lo vang bag khat pawh a khat zo ve ve tawh lo ang hmarcha pawh hmin rual lo awm leh tawh a tui tui dawn khawp mai vawiin chu inrin ni takin in kal a ni maw a nei chu khawi lai chin nge hrim hrim in helai aw sawlai kawrah sawn eh a inri ni maw hetin a rawn kual chhuak eh a nei chu Siam lai khan min duhsak a, min pe vek mai a, mahni chu a va pian ta lutuk e kan tia, chulai phei chu kan nei ta lo a ni. Sawhthing te hi heng hi dah ve a mi? Ni e, sawhthing hi. Quintal engzah nge dah ve thei a? Quintal nga kan han dah ve chu a nia. E khai a, hausa dawn hle mai a. Ni kan an dawn ni. Tunah hi chuan hei a ro hi hun ve hrim hrim te pawh a ni ang a tiraw? Nia, a ro hi a hun ve tawh a ni. Eh, a nuam e vawiin chu. Hei lai hi lo chhan te a rawn chho tlat mai eng nge ni a rawn put chhoh ni hei. Hmarcha maw? Eh khai. Ah, i riak a mi? Riak lo ve. Riak lo in. Aw. Zoram hi kan thak nuai mai ang chu. Ni mai. Zoram hi kan thak nuai nuai mai dawn ni. Yeah. Zoram thak kan ni dawn ni. Eh khai khi pu chho treng treng mai ni khi. Nganai te hi nau te lo awm a. Khawi maw Jerome lo hnem tawh em? Khu tak a dah vek tawh. Eh dah vek tawh maw? Vawi hnih na ni maw? Ip te pui hnih lo tawh ni hi hei Jerome a hian lo chak khawp mai. Saw lam saw kan kal tawh na kha nia. Kan haw phei zel a ni hei ti hian chul ram khan fang thuak thuak a nih hi tunlai chu hmarcha an lo chur chur mai a hmarcha lawh hun lai a nia mitin mai hian hmarcha an lo a hei khi lai te pawh khian an lo a ni. Aw. Khi dah sen khi kawr sen ha a awm a khi pawh khian a lo ni ngei tur a ni ka mithiap fiah lo va. Aw. Tu nge ka hre thei lo va thung a na. Kaste! U lai khu pamuana pawh kam kai che na khu u lai khu man khu so lam so an kalna lam kha nia Pu Tlana vaihlo pawh saw an lian tawh khawp mai. Dinthar veng pa Pu Tlana saw lai saw vaihlo vaihlo a ching a saw a ngah khawp mai.